Trong môi lệ sang chuana hung som pakuana chipui ai lal in atanga lal upaho an hodan nu lok chuan heti ang hian tlang aw alo aw talo lava e khai khai lo ngai thate u naktu ka kan lal pan a chipui a ai dona khotlang in omni kham tur ani nula le tlangwal a theya piang in thing phur tur tin kan lal pa se papahni po tlangwal hovin zona kai ho tur ani chuti anga anrin lo takatlang aw an han se thut mai chu a khotlang in an hlimin an phurtlang em maya lal upanu puite chuan tlai lama dinatan an bu hum te chu an phova nula le tlangwal te chuan atuk ruai sa chhum nan thatho em in thing an phura kar lova an lalpa se pahmai rang le achal lian ber chu aki a ram hruya hling khatlukin ram hnuai atangin an ron chai ho luya tlai lama chuan nula le tlangwal te chuan an lal upanu puite bu khum pho tan te chu hlim tak mai nan denga atlai deuh to awangin nula ho chuan chung an bu den te chu thlei thatin an thlei zo man lova chuti anga thlei thata an thlei man bak chu atuk zinga thlei thata tan thlei chia ta thlein an da a atuk zing chipui ai ni khuwa alo war chuan ran lukim an talta a nula ho zing tui choi chuan tui thum theuh an sapua le chhum na tur hun le mol sira chuan an tung zela tui chu atlar hian atlar zui mai ani an tui chu an share ran thei nan ma ni rem share tin an chin chi a athanin la chhuma tronin an tui chu an chin chi a athanin hnangin athanin hrui khavin an trona athen chuan mei holin thairan dan chi sang sang in an thairanga ran lukim talma ni se tunlai angin thil sil an war lova tui po chuti takin an mamo tamlo sapum pui le aril te po a ek zwal puyan pai faya an zut thak nu chuan tuin an han tleuh thuaka an du tok maya a chhum nuwa po an chhum na bel tlang chu a ek bang noi hian abo khatluk mai ani a ek pai bang chuan a tui po chu ati khak to tok em awangin tunlai angin a khak bel chop nan sap theina thingfang hmatna thing sachek nim na ti angreng te an mamo velo tin chung a ek bang noi an chhum tel te chu ani na taka chuan thil ten omle bol hlo ani lo awangin an pum po in angei lo chuang lo muala chuan an ran lukim tal sial vok kel le ui te chu a thu phung maya ui lek phei chu hei hian kan lalpa chu ka han do ve ange ti theya puyan tama an tal phung ani ber mai chung an ran tal te chu atam tham em awangin fatu bik tur po in siam hran palovin pawalai deuh le tlangwal te chuan thatho em in an pu a an satal thilia le an sathem du lo pai te chu in chu in ui tela chu anin ngurin anin swal khule rum mai thina chuti ang chuan ui sen rol nen mihring hlim thawm khek le nuiri nen an ri lui mai ani a thenin mol sir lama chuan sa chhum na tur har an lo rit mek boka patar deuh te chuan chaina khuang dar bu le dar mang an vuak le tumdan tur te chu an lo ti chin chuai mek reng boka fatu ten sa te chu bela an han kai kim tira har thuk te an han nun kim fel hnu chuan upa chakwak lo te lo vilata an kalsana chipui aya mualam turin an in puah cha ta sunga amazan khan an la phuah thiam te chuan an lalpa chipui ai na dar hla atan an lo phuah man renga mual zolai taka chuan do san an siama chuta chuan an ai tur chipui pahnih chu thangra a langsar takin an da dun rol maya mual an thlen hnu chuan nula le tlangwal te chu a inkar thlakin mual lam turin alaya chipui hual chuan an in kwa sui kwal puta chuta lam an tan tak ma in aya ye aya u o aya u o aye ye ti in an han in sui dol phota chuti lai chuan dar bu le dar mang te chuan chipui hi ka be pui hi khwaron choi khwalian ron choi chong pui pa lalai par chuang an lo ti chhoi reng boka dar khuang lo tu vu hlut reng boka chuta le an wal upa la thiam le o thadeu mai chuan ring fia leng longin an chai lam hlasak tur chu a han hril ta lo lawa chutia a hril anga sa zel chung chuan nula le tlangwal te chu an chai lam ta mup maya chung an chai hlathar ruah tham lo zinga then khat chu sakruwa pom inge chon ban mo mer inge
bia thurel thiam chong puipa thansa razam ruaye thunglu mo lei inge pheilai mo vor inge be thipui lian oinan mo bung kho pui kan chuan kure ti te ani na thu chang danga an kai le ma in aya ye aya wo tialam ho chu anin soi dol dol zela chuti chungin wal upala hril thiam khan an sakle tur chu a hril masala ula uzela chutia hlasa a an chailam dol dol lai chu darbu le darmang te chuan darla dang te ba ka kan lalnan wangkhua zauna chongpui pa thilian changsial lian holna ti te indar khuang tu fu le khuang puiri kara an lo oi tlut tlut reng boka an chailam na hwal chunga chuan zubel an hung thua akha tokin lam te chu an tul reng boka ma se tu man rui khopa in chu an du lo chung zubel lo kil tu patar deuh te zinga ero chuan tle ma hai deuh chal khopa lo in tok chu an om na meu mai chung ho chu nula tlangwal chai ho ti tha tho tur tokin an mani du anga hla in sak chopin hwal chunga chuan an han lam vele zak zak bok trina chung lam wana chuan an lam chu ka oye ti ni om fashanin mu te la chu thifim dongin an virleu zak zaka achangin an di adira amei le a thla chu an phut le char char thina mute thlo na aya sang dewa chuan mu cherwal ho la chu tlang ban zarin an lo thlok vir kal nuai mai boka chu mini za chuan a khotlang in an hlimin nuam an titlang ngei mai zula atam ma se tu man roi khopin an in du lo upa le patar deuh te zinga ero chuan tong nuam le hai deuh chal tok ero an bo lo tong nuam le hai deuh chal tok omma se chung te po chu mi mit ti kham le sei tul lo sei tur khopa om chu tu ma an om lo an tong le an hla a te reng reng chuan hriang pui khota na don son le hriat nuam lo thei tur ang chi a thu engma chak chuak lo turin an fim khur em vek ani chutianga an chai mup lai chuan an la kham lo te lun veinen nila chu alo fual hle to in zanria chum hun ai ma atlai alo ni man reng to maya tlang awa lo awa roi the tur chuan an tin ta huma mi pano pang ho chuan roi the nan tha tho le phur em in thlangra an ho a an roi the na mun tura chuan an ron la zut zuta ti chuan an khotlang in him em in an lalpa thipui ai naran lukim roi chu an the ta lui maya chutia roi the an tling tlak fel chuan khua po chu athim zui ani ve ngal maya lal ina chuan an lalpa tlang chin ale khon bol upa te chuan atu ka hriang pui lal sang tin luaya hne na sa ui tan rot tura kal dan chu an rel fel ngala